ani le pulal prelims le mains le interview chungchang vel a exam big taka khan balu taila a be bom khami in prepare dan khachu inakina tool chuan in zot thowila e tuna chuan mark khati exam pek abeya khanin marking zat nge mu prelims a te mains ti angchi te khatiang kha tuna han zot chhodoni la amma saberin khami kan lu ma in i prelims le mains kha kan exam don ta ma saberin prelims kha nia prelims wa kan prelims kan thu chuan mains kha kan exam thria nia a then chuan zona chuan i prelims le mains si zir kopila thangem a chan chu prelims kan tin nu hian thakhat vel chau hi om thina mains chumi prepare nan chuan thakhat chau hi atok love ti te kha om thina kha i experience a khanin prelims le mains si in prepare kopchi nge prelims kan thu chuan mains ka ti le tur khalai kha khalai kha soi tong han ke ni zir rei kan ni wa hian kan tlin kum chau han thlir don taila prelims huna po mains kha kan zir char thunga chuta chan kan sei du chu ami hring kan inang lo mai theya a then kha chu background thatak high school atanga le khalo zir thatak khanom ve theya khatiang tan chon prelims kha har lutuk lovani mains in buat sai pa khan atlin thei ani amaro chu background thalutuk lo le no high school atanga lo zir thalutuk ngai lo tan kha chuan prelims hi napui atling ve ni prelims atlak chuan mains kha om ziom to si lova chuwang chuan ma ni level ma ni thiam chin hi hriat a thakop maya abikin kan inte na thin chu statistics subject kan ti bi kheng polity te economy te history te geography te heng ho hian kan chian to chuan kin na khopi omani thil danga vain concentrate thil danga hun va pai lutuk lo khan prelims a chuan atlin ve the ni ti khari ruwa omta chuwang chuan kan du dana chuan nei ke manin kan han soi ho thin boka kan thian ho pen kan that pui dan ne kan hriata chuan mains exam zo hi prelims in buat sai hunania advertisement chuan hui chu mains satan ani to kan ngai ani kum thar hi chu mains satan hen kan mang ani chu chumi om zia ta ka chu ke mani kan capacity le kan caliber zirkhan ti koppo poilo amaro chu du thu sama chon kum hluya hian prelims lo ti sela kum thar china chon mains vekalu a hun to ni ti khari ru chuan om ani tak chu chumi tur chuan in experience polo ne voi khata vatlin ngal kha chu tlem chuan in pa ngai tan chuan lo har a thiam chuan omang atling pon omang ma se khatiang kan du ni pon kan graduate ta kan la form kan la fill up ma hun all claim te khan prelims kalon buat sai molila form fill up don boruak to chinai chon main salu nge yangai ale alo me ani le khalaya khan e zona khami khan in ta tol te khan zo chhotaila e thlir tu te pon kan lo e thlir khan in person lutuk zona in zona ka chon in aboi thaka ani le khalaya khan prelims le mains kha kan soita ani le prelims bi ka khan e kan hrianga GK te khatiang chi sang kha arithmetic kan ti te politics khatiang chi te kha oma prelims khan paper 1 le 2 om ta marks an hi bu ve ani chuan in 400 ani chuan prelims kha nakina merit list sa khan share tel lo ta mains exam nan khan prelims kha poimo ani maya kha chu ma setlin kha poimo ve tho boxia atel la thei boxi lova ani le sar kha ta khanin prelims pi ka khan engle khabu tenge I refer te chi sang ka chu manga kha chu soi vaccine chu ni longa amero chu itria thei chin prelims 1 pi ka hemi hi ka manga emoji ke chumi chu ka refer dewa emo prelims 2 te poni thawanga paper 2 jok sorry khalaya khan enge nangma experience pi midang kha bani lawin nangma itlin nakha kan ron share du kan la share du khani wang khan khalai bi khamen shil thengem ka soi tong khan nya prelims hi subject zong a thiam sen lo ti hi ke ka thupu ya nya kan in prepare dan po nia so da chuan polity parts hi zona engang po local se engma mai lo chan thiam kha kan tum phot ta so da chuan Didi Basu an introduction to the Indian Constitution ti kha
ha kan mang bera ki ma chuan abudang hi chu ka mang meu lawa khami kha kain nga na ania khami ka zir zo nu kha chuan arihan ji ke bu cheng zat man vel ni lo zok cheng zat ni som nga za thum bor vel man chin tle ma cha de he tiang chin vel cha chin kha khami kha revision atan ka mang tlang puya tin geography hi high school atanga higher secondary school geography NCERT hi abula tanga to pian kan keu chuak ne a aba khi angai du tuklovin ka ria geography a chuan an sab lekha bu hi tha a chuan geography chu prelims a paper 1 big paper 1 chuan economics hi chu ka subject ani awangin amaro chu theory concept hi anzon na sa economics big chu abak zong chu current affairs a anzon le ta chu wang chuan athiam lo tan hi chuan economics hi chu hun pai na chi wa kan ni lowa ke ni tan chuan tlemin kan lo zir sa ni van a ol kan ti mayang kan lo in mark score ve the na ni le ta ka van ke ma ni tan chuan kan strong point ani ta tin chu lowa chuan history hi atlang puin prelims a chuan Indian history chau lo ni wang hian ancient modern medieval khami pathum khan kan thren ta ancient le medieval hi tam ngai lova chu wang chuan modern hi ka bele mem thunga chu ta chuan Bipan Chandra hi kan ring deuh bera modern history a chuan chu kan bel viawani chuan a revision a chuan ni chena ka soi tho ari han ji ke bu kha ring le topa mar chu abu cha kha Bipan Chandra kha weng mo zat kha kan keu ve a chuak ve a chu tiang chuan kan ring deuh burra chu wang chuan khami subject poimo kum tuan in thak lo kha kain bo sai tira train khami pathuma khan strong kha katum ru burta khami khan main sa po min pui ta thowa chu wang chuan enge ni essay a phe chuan min pui lu tu ka ni chu wang chuan khami subject poimo zual kan ti geography te polity te economy le history khang ho khan mark kan hlo lo chuan prelims si chu ha lu tuk level kan tling thei chuan paper 2 a hian English thiam pa ngai tan chon chan si lo tha em maya ke ni hi kan lo ke ka lo chak lu tuk lowa chuwang chuan arithmetic a hian chak katum thunga chuta chuan 18 days wonder maths 18 days wonder and tia khurana KJS khurana nin ka ria jak tu kha ni som pariat lesson plan fel thlapin asiama chu kan belani ka belani kha chu a cho dan lo zong zo ka cho thiam thar po kha abu ka bel cha luai zel mai kha tiang khan chu sumi ka ti tang kha chuan arithmetic MPSC bi ang che chon ka score ngani 100% ani lo pon 90% hi chu kan score thlang pui ani ani le sar khala khanin kalo pochat lo ganga I attention in le khabu pani khathi I authorang chi te po kha I pani khatemo pakhatemo kha khari farbik nei la adang kha chu chiar zaw wak loila I atha tlina chance te than tia attention in I zirwak I variety do khatianga zira collect thiam te kha nga en te khalai pi ka kha nangma experience a enge mishing kan inang lowa voi khat siara man vek khian oma ke ma chon kan ni lo deuh hleka wang hian ka chiar hnem ani kan in bo sai chung khan atul le tul lo thleng kan chiara ka alis ka de sa kan en let khan zani chuang ka chiar manin ka ria chumi chu le kha rang sang chi kum nga chung khan le ka zani chu ka chiar manin ka ria ani chunin kin nge na tur chi choni shim in ka ria kan en let wang ani man ni tang khan ka le kha bu ka chiar to hi li si kan maintain ve shim ta ani chu alo me khalai taka kha ria cha ko ma ani le exam bi ga kan an lu tai la tuna hian exam ta chu ta chuanin exam paper lampang kan lo check don ta prelims bi ga kanin hei a then tan chuan a ho lam te pon hianga amero chu graduate chin tan hianin atlang puin thing tlang emo junior tan hi chuanin thili hriat lo ve thei buka a then chuanin ho mai ten lo ti mai theya zona te po hian prelims cut off te hi omem cut off ing tin nge an siam eng tin nge an lak teng chi kha atam maya khami bi ga khanin prelims a khan cut off kha eng tin nge
a simple thang berin engting en chu ti le prelims pi ka khan engza ngei mu ma khalai ka hi nya riat lok ngai thilania amaro chu kum tin thilinang lo thil dang lam ve ani wangin in nga burchi chu ni chong lawanga exam apiang hian cutoff hi asang chove hret cutoff kan ti khan mark chu jan mu jong jong an tlingang ti kha a lem lovin alanga ziakin kan muchi alo na in amaro chu post tuntuma kan lak kan feel tur hi exam nge ni chumi atanga into 10 borvel ina atop engeni prelims at ti trazwal chumi zat chin ti kha anon chok pok ta thina ti chuan kumsang ni som pakhat som pani tangin prelims kan nei trana chuta chuan atlang puin somli pasari 47% te kha ani thina tin 49 te chuan kan tlin tum kha chuan 55 emo ani karinga prelims kha chu pathian ko ena zara kan konfi ve 60 borvela kan dom ve deu thei tlang pui zia ta ka chu ni chiang kan soeng khanin 90% va hu poni la atruna omlo paper 1 le 2 bel khomania mizoram MPSC noi bi ka chuan chuwang chuan paper 1 le 2 1 thiam vak lo tan po paper 2 lo thiam viau chuan ain cover thia chuwang chuan a zia viau bani chuwang chuan aplang point 2.60% chu le him karinga 60% vel kan mu chuan kan tling nge yang ti ala rin ngamin ka ria chu tilu tu kin rin ai na lo sang lo alo me kha clear tu te exam be tu tan po that karenga 60% kha mu nge kha kan tum mangai ni ani le sar khala khan hen til le taila prelims speak kha kan in zota mains speak kha kan in zot le taila mains kha kan rianga ta hen kan chop ve dewa ala dang lam lo tura te kan nga ya mains a hianin ni china khan prelims speak kha objective type ka ni ta chuan main exam chu conventional essay type kan ti kha ania chu compulsory subject le optional khan omta compulsory kha mark zaruk general english general essay general studies 1 2 3 4 thleng ania chuanin optional subject kha paper 2 an then le ta paper 1 le 2 ti khanin a total khan mark zariat anita alagai ring chumi mark zariat chuanin engzat tenge mu chuanin khami general essay te general english general studies 1 2 3 4 ti vela khanin enge I weakness de I result atang khan khatiang le I mark mu zat khalai pi kha hi kat enge ni kan exam thung ber chau soilovin tira tangin clear tu te tan tang kai zo green na wen kan sei de hlekanga ni chira ka soeng khan khang subject poi mo ho kha kan zir na sa kan zir zawa kan ti tha thina ni chuwa chan GSC sang ni som pali kan exam khan GS paper chau lak tu ni ta se pudaniala kha thluk lowa aba khi chu ka khum ve ka ni ma se interview kha ka thleng re reng lo chuwang chuan GSC chu kan ti tha ka chak tlang puya amaro chu keima chuan english a hen problem kan ya sang ni som atanga som pathum min kara khan 45 te 45% marks si te marks za khan 45 te 40 te khatiang bor vela khan ka tlang puya chu chuan min pot sia ve thonga general studies 1 2 3 le 4 bi ka chuanin I top ve deuh tina ka ti thakop mai amaro chu sang ni so pathum answer paper kan lak chhuah khan GS saka top hian min chan chuak zo lo ti ka hria sang ni som pali paper zok sorry ti chuan kan engeni english paper hi ka zirangai ni ti kha kain pom chawani ama chon GS mangain khai chhuak kha ka tum ve amaro chu van doi thlak takin optional kha economics kha optional ani trina 2000 ka lo ti thalu tuk lowa 50 borvel le ka khan ka lo tang box si nen khan thri ni na ka tling thei lova GS ngor ni se chan khi ta kom ve essay tenen chuan amaro chu english le optional khamin pot niam tu vek kha lo ni ti chuan kan analyze tak ka kum khat chung kha english kha beta sang ni som pali pum deuh tho kha exam lo kar zong kha chu kan be ngat ta ti chuan som panga kan han exam kha chuan 70%
73 bor ver ka mu ve ta main sa khan ai English paper a khan ti chuan amaro chu optional kha somnga vel ka mu thina vain ka thlak ve thung ta a sang ni som pa nga exam tura khan economics atangin mizowa ka in sona ke mi chungchan puang go hi min ko mu tu nia in economics si ban san ro min ti thina mani subject lo tin kha ka lo du lo ve de thina kum ni chung kha chu lo de win hun US min ti thina amaro chu thuron kha kan la form fill up nuwa kan zir chawa optional ka chuwang chuan GS ka chu ka zir man to lo wani optional le English a chau kan sorbing ta katlin trum hian ti chuan tun katlin trum ka marks mu dana chuan GS hawa chuan paper 4 pali 1 to 4 a khan average in 56% vel chau ka muthunga 56 amaro chu English a 70 kan kai chawa optional mizowa khan 60 ka kai ve boka ti chuan written ngongwa chon ka ti thata maya palina borvel lai chu ka thleng phavein ka ria written marks ngota khan interview la tel ma kha chuan ani le sar ka question anung lama hian om thowa mero chu in zo tui lai ka om pe kal rem changa ani question ate pom thowa general essay b ka marks som ni ta question pakhat khan som ni zelang apun ai ni lo mark za to general essay a chuan ani tak chu kalaya khan ani le claim kan peng hretanga essay b mark som ni puang chi te hi essay type question a chuan khata khan fake angza vel nge lang puitin kan weakness na le kalaya khan a scoring na le enge weakness nang de horop thale thalo tiang chi te po khan soi china khang te kha general essay b ka khanin enge scoring chonin khata khanin le khabu han ron b ke mo a big takin mizo medium a chuak te yan kan weak thina ni essay te antina na then chuanin there is ti vela kan ti kha chuanin a strong word kan man lo kha chuanin a scoring lo ti te om thina kalai vela khanin mi han shil sakte kalai kha khalai kha nia ini pon kan in analyze na sa general essay kha han chang ma satai la ki ma bi ka chuan atlang puin kain bo sai ngai lo na English cha mark somli chau mu thin siang tin nge zia the ti hi ke pu ka zo na don thowa nia ma se general essay a hi chuan in bo sai ran lo hian 65 to 70 in car and 75 in car ma khami in car ai chang ka om char ka exam chung jong hian full mark za khan achan ber le ka khria chu GS papers kan ti Indian polity te geography economy le current affairs kan lo hriat khan facts emo issues hrim kha engeni kan address dan kha examiner tan po mark pek na tla kan ni ve ti na nia a English kha lo dik lutuk lo ani po in pakhat na chuan ti chuan mark somruk chuang chu kan mu ve zia ni English thiam lutuk lo tan po a subject matter sa a topic kan chian chuan adot le chuan kan thian te answer paper te thlengin kan dila an mani phalna in ke ni ta ka ta po kala chuaka thian te ta po kan la chuaka kan en ho thina thian hi kan tang na sa a thian ho nakina khami chungchang po kala sei du do na chu ta chuan kan han en ho khan thil chiang ta mai chu handwriting tha te English smooth tha te fel fai te hian mark hi lo keng tel thei mai mange om mange ti kha kan thre chuak ta chuwang chuan a top lama te chuan correction pen nen kan timam thlara thai chiat kha alang to lo re reng mai ni hatiang khop khan kan trangatin horop hi ka essay mark somruk pathum ka mu somruk panga ka mu tum khan essay mark min pai na langsar deu chu G ani G hi ka thai tharingot maya chole turan ta horop pangai horop G te chu kiwang deu no ta thai tharingot chan Q nen khan a loinang deu reng examiner khat a thai bial chuak vekani khaji zong kha chuwang chan adot le tang chan ka thai chho ngau ani chuwang chan mani weakness kha chu zon ve chu ngai chuan kan sar RTI ami RTI na dir theya mani paper a dir theya thiante ta kan dir du ni pon thiante phalna an va dir lang MPSC min pe thei vekani khata khan poisa sen vel omem
a Xerox man kan choi a Xerox man a Xerox paper RTI dani na phu tanga paper pakhat mana kha ani tu na hian khalai RTI khan in zo na om thina khalai kha in zo taila i ngoro pakhat lek ni china mark som ni pu essay type chan kha kala chang zo chialo kha kha chu mark za pu ni ta phek som ni vel kan ziak tlang pui ta ni phek som ni mo mark za pu a chuan phek som ni tam chu aji aman vak chuang lo darkar ni topic pakhata chuan topic pakhata phek som ni je chu har ve dewani chop chil chuan ti chuan phek mark som ni pu bi kai ro hi chuan atlang puin kan chian lutuk fax ne na kan chian tak tak ka ngani chuan phek ni le tlem te kan ziaka MPSC hian le kan engeni kan Mizoram zirna kal phunga kan zir tir tu te tamjok clearna tang chuan toy lutuk hi mark pek tam hin la har sat nin kan thredewa comprehension te po toy lutuk ka chadai chuan tlemin han chan se deuh hlek hian mang min pe thain kan thria chu answer paper kan la chuak zia at kan chan dik dan in ang ro ro khan kha kan han compare chu wang chun a toy kha kan hriat chian po le zia toy lo tur ti kan thu pui ani chu wang chuan mark som ni po chuan vai picture phek thum tal hi chu kan ziak ve phek thum ani sar khata khanin word limit te hey tuna MCS kher khani lawin competitive function a hian word limit te lawm thina atlang point zani somnga emo zathum not more than ti hi ni thina chu hey academic aniang chu class 10 class 12 kan tiang chi khatianga kan kan exam hianin phek nga phek ruk sei to zia te kan tum thina kha competitive apon kan chom zel thina chen chuanin kha alo scoring tawak lo scoring vak lo phek tam sa thlia chu om zia om lo amaro chu kan hriat tam tho chuan vom lut tamila achan chu general studies te optional polo ni ro se kan thil poi mo zong hi kan ziak kim don lo kan ziak kim lo chiang sa ni kan ziak tam mo tle mo kan hriat chin hi a limit ani lo ti hi kan hriat anga ya chu ta chuan kan hriat tam tho chuan vom tam deuh hlek kha amaro chu kan hun hi kan in vong thlatanga ya zona panga kan chang do na phek thum kha minuten zani ka chan phek thum zela ka chan chuan ti kha kan in chut lok ve amaro chu kan fin thiam ve ngai lai ro chu ke ma ne kan hu na po kan ti thin dan tho ania zona panga oma panga kha bel ta ka chan thei vek chuan ai nang tlang hun ka se mangai ma se pali kha ka thiama pat nga na tur kha karis deuh hlek do ne mo bel phua bel deuh hlek ngai chi ka ni don chuan khata khan hun ka petlem maya ka thiam ho khan hun ka invest tam zo ka tiang khan ka kal thin alo phek thum vela ka chak tak pui ni chu phek thum kha e thlir tu le request tu te khan in lo fiat anga yang kha chuanin ni le prelims le mains kha kan zo ta tuna chuan interview lampang an hoi tai la kan soi tong khan prelims kha chu mark kha chuan bel talawa mains ami kha interview nen khan merit list kha ania kata khan interview a khan interview mu tan cheng tai interview lai te kan ngai to chuarum rum kan renga kata khan then chu hau deuh te kan non zo ta me coming sar ti te nga yam ti chen non zo ta fiam thu lek ka me ro chu thilom thei takania shelo tan chon khami a environment le in prepare dan en tinan interview booth engemoni te ilo chirem do and don't stivel ka tiang chi te kha ilo chir lo kem nge mani experience atang khan iti tile atop lama mark mu zat khalai kha interview hi ka thiam lo ber mai nia ka mark mu zat ta train kan sei chananga mutlem ber hian ruk som ruk vel hi mu thei in ka ria civil service interview a chuan som ruk pakhat ka muwa chu wang chuan ka thuron chu itlin aron tlak viau lo mai thea kan bet sa po khan mutlem ber kan ya amaro chu nia zei lo hi om ve a amaro chu nia me ai kamin sar ti ngai em ti te kha zona om thei de wania ke ni po kan hun lai chang kan question tho wania achan chu khoya mo la ton lo chuan min ko tu te kha khu ta in sunga dai ten lo om theya min ron ko tak tak tu mi gam lama mi ron ko chu pona mi khani ta ni chu wang chuan kongka kan wa hong do na achunga enge lo om don po kan threlowa me kamin sar han ti kha chu amoin
a fu zo ka tin kan lai lo zo ke mani lampo kha a fu zo kin ka ria tin interview wai chon thuron hi ka nga lo khup mai ke ma chon ka che chiat chan ber ne ka ria chu communication skill hi ka lo sang lu tuk lo poni mai theya maro chu zo na ero chu ka chang ve thei treu me a zo na chan thei ngor ngor hi mak mu tam na ani lo ti ro chu interview tur te hian kan riat lo ka thain ka ria a kan chan dan zo ka kha an en de an du chu ni chu wang chuan thiam tur kan in prepare rolin chang nal tur le chang tha tur en prepare kha apui mo zo karing riat tam ngor ngor ai chuan ani sar khala interview akanin i question big kan ti tai la I chan thal lo ka chu san ni se a question en tinan mizo ilata mizo ilak chuanin interview valu khanin mizo lampang hoi nge an lo zo a nge khatiang ji ke lampang nge khatiang chi kha kha zo na om thei de wania optional la enge kalak ti kha board khan an lo she lovin ka ria an ria zo ka chu graduate kan graduation mark sheet khan ena enge ka subject ti kha an en zo kani chu wan chuan kan graduate na subject zo le master kan ni pon khami subject zo ka kha min zo tlang pui chu nia gk le current affairs hi chu enge ni kan interview pum pui atanga achan ve ve hi chu ni hrim hrim achan ve dang ve hi chu ke mani subject anita a maro chu tle min mani subject kan lo tuya kan lo soi phur pui thiam chuan current affairs lam khat lem le hrita atiang khan thlem chuan kan thiam zong a chan hruai ve chu ngai english ani le question exam vel nge an zo chu zo na hi han siar mai hara an min zo hrim hrim a chuan a tam lo wa ma se kan chhana tang khan zo na ron piang tlang pui chu wang chuan discussion angani wang khan keima ro ro khan kan ngai tu mai mai chuan som atanga som panga chau min zo din ka ria adang hi chu keima ina ka chhana tanga ani chuan chu enge niang chu enge dang lam na ni ta ang tiang zo nga min zo zui nang chi kha ani chawin ka ria alo ome I khalai kha interview kha kan face prelims le mains tling thai de ma se interview tla ka thian te ho zi nga ngai po patni pathum chu ka ria chuan interview chu alo poimo chu tirwalin mains po kha lo poimo ve thawa khalaya kan lo ti that vak chuan tuna kan sarin soyang de khanin 61 amut claim pol khania mero chu mains khan up pina ani maya khalai kha kan ti thiam le de chu ani strong point kha riat ve de chu gai ka in voi khat interview na ni hrim hrim ba ke MPSC a hian chu wang chat le min ka lo thiam lo de u te pon yang ani tak chu ani le sar khalai khanin a exam bi kha kan la zo lawa kan zo tre pa ani zo zelila ani le optional bi ka hianin hei kan hrianga nangpo economics inia katling thailo voi ni ka tema katling thailo te chuanin mizo teila le ta nia tula hianin optional hianin scoring te wan ti chu mizo te sociology kan ti te PA kan tiang chi khatiang khan ron ti sup supa kha kan bo dewin a hriata tling te bo hi chu inga idana tundin huna hianin eng subject te hinge optional hian scoring de uper nangma to hriata hi nia kan tu engeni eng subject po ni sela azo na siam le check di endik tu hi chu kan academician te vek thawan nia engeni kan te fung hi chu kan khai thiam hi chu ngai khopin ka ria a hetiang zonga kan aspirant te zinga subject chu mi bik a chuti a thabik a thalo bik ti an om thin hi apoi a tin keipo nisina kan soita kan khan sang ni som pali thleng sang ni som pakhat som pali chung kha economics kala charchar ani maro chu ka thling zo lo wa lo thiam tok lo poni mai theya maro chu BA kumthum ka zirpui chuta competitive exam tura kumthum kumli khate ka lo wa vai pui po kha ka thlin pui lo wani mark som nga le ka top thlat mai ni ka ti thalo deu thlek poni theya maro chu khata kan te tur ngai ta chu sanghi som panga khan kumtira form kan fill up a February thavela optional tan mizo kha thiante thuronin ka thlangani khata tang han ka zir chho ta ngal chara mak som du kha ka mukai ve tlat bai mizo tong te lo nia kan lo thiam hrema deu te poni mai theya tin
claim in a le khabute alo tloma alo claima economics paper khat ringot kan tiang chi microeconomics kan ti ringot ta point le khabu hi chapter tin tan hen in cher chuan ang kha lo ni lutuk lo dewa chuwang te po chu ni theya chuwang chuan claim chuan a in khai rual lo ti hi exam thin tan chuan a om ve du khopin ka hria amaro chu tuina le kan thiam zong ani lo chuan a ol bi khilo om lo ani ti hi pakhat na chuan aspirant te hen hriat angai ka tia mizo hi engvain nge katlin pui ti kan ngai tua thian te mizo la deuh vek kan lo ni to khati lai khan an ni atangin thuron tam tak kala atin tun ma in kanu hi thon thu bu chiarte apeya lo riana muna te khatiang neu newa khan oime library te kan ho choka kan chiana sa mizo thon thu hlui mizo le khabu hlui kan ti tuna mizo optional syllabus tel tam takhi no panlai ngai nom ti taka kan lo ngai chiar to a thon thu sei po kan sei chuwa thei sa vek te lo nia khat khami ni chung ni sa to mizo la kan ni wang khan har ke ma chan chu tilu tukina kami khwal lo wani chu tiang ni lowa a scoring ti ngot khachuan adik lo ve theya mizo ti wang khan all big lowa theory of literature mizo english engani english lekhabu tho theory of literature the akan khal ne mani ve tho mizo optional la tur hian english literature dar thalanga mang khan mizo kha kan examine ani ta chuwang chuan lo hau tak ve tho kan mu claim hretani amaro chu hriat thiam dana ril bi ka kan lo tui ve deu du khop mai ka hriat thiam me khalai kha thian tho nem pokan soi thina i mizo advantage na chu i mani tong ngein kan siak thina mark som ni pu i khatiang kha i economics emo political lampang po lo ni se subject dang chu sap tong te ani thina wang hianin i claim ka lo prepare fu lo zong lo chua po hianin mizo tong na chu lo phu sei te lo nuam bi ka tia english chon phu sei tu ri wang theile tu kan ti kha advantage te po ni them optional par hi om lai khan public administration economics kala thina PA hi ol ka ti khop maya ma se ka ti tha thei ngai lo chuanga chuwang chuan ol ti wang thi chu le engmo wang ta min an bo wang ta bo hi chu om ziom chuang lovin ka hria match te po an top pui thei tho lom tro thiam ho chuan khalai bi ka chuan optional enge scoring le scope ti bi ka chuan in tuna kan ngai thla kan chuan mani thiam chian na khatiang kha kan prefer te turani tina ni mo zan rei thlenga mut lo kan chiar thei tur le khabu kha ngai ani tak chu ani le pulal khata khanin MCS ilo dream ta MCS i dream ang kha i han tho khanan anuam nge har sa zo khalai kha chan thiam po harin karinga kha zo na kha kan dream kha chu anuam chin kha kan lo dream kha lo nia atakhan tho chon khami pialam po kha lo tam baya amaro chu atakhan thlen chuan mi pui rong kan han bol theina te mi pui ta na kan han tho thei te hang zong zong han la khom chuan kan dream pialam ani te po kan ti thei thowanga chuwang chuan in sirom lo takani thili dream kan dream pialam ani amaro chu ha thak chu mi kara chuan kalau chu te khero han ti chang te chu om ve lo the lo wani amaro chu travia wani ani le khami MCS line lawa khan lo tling lo ta angila keimani te po tuna hianin exam nei tur kan ni ta ata khanin kan tingar ngar ta ma se beidon chang te lo ve ta ni khata khanang po lo tling lo ta la eng professional line nge i thanang khalai kha ni kan tling vek don lo wa di zong zong hi le tum zong zong ki ma chon academic hi ka tuina nia research hi ka tuina tu zong ani don in ka hria tuna point kala kal san hlei thei lo ani ani tak chu ani le han soi le ta dei la hai tun la ya chuanin ko san le khotlang mizoram ma phei chona poi mo em ma zirlai tam tak te an zo thina mitha graduate wal mitha atlang puin hetiang mithiam te chu ko sana pon lo mangtang kai thini khotlanga po ti chuanin a then chuanin zirlai te chuan khotlanga in man wak lo turan lo tu thina ni hei tlem kan soi thui dewanga
kan an zira kan an graduate hi chu mi pui tinga ngai kan lo nia a chon khutlang te ko sana po a ob chin le khatiang a hroi tu chin kha min lo offer thin an tila moi lo nga khatiang kha Mizoram kan kal phunga nia ko sana te po khata khanin na kan lak mu chi a box si lo ma se mi thiam ni nang kha mi kha min ngai ve tho si khutlang han respect khom ve thin ta khalai in kar bo ruak vel kha nang ma khan pressure te omem nge khatiang khai ngai saklo shim shim khalai te kha ko san le khutlang le zirna khalai kha engtin nge kan maintain ang hi Mizoram a chan kan zona poimo tak kan chan dan po